Ole ai voin chu na kum lama kum sang ni le som ni paruk kuma kan lo tur kan zu phang kual lok dona tuna hianin lo wat hi an om nual to maya keipo kalo wa tur te ka zu en chiang dona hei kan hmuang hianin kongpui hi ain lai thana sangang maya hei hi VEC 10 na kuma kan lo kalkong atana hei kongpuan lai tha ten kho chunga tangin hei hi tun ma bung zung kholuna kalkong hlui tha kha ni ton tir hi ro boi than kual tak kha helai borvel hi nia tatang hianin he ta mau ta mual lama na kum lama kan ram kan lo ne na turi mau ta mual ania ten mau ta mual lama kongpui hi ain her liam thazela kan suk thazel do na ni ti hian hei chol hmun ka thleng thata hei hi ke kal laia an chol na thin na ni helai bora hianin chol hmun a oma hei tuna chunin kongpui na lo lai chhedeu hlek to mun zon luam deuh mai hi ni he lam hi hei chul ni mai tur kumina kan lo khu bu te po seng vek to maya chul ni mai tur ania le rut mual lampang ania chul na ni to zo kang chu then chu hei ti hian lo in vat thave nual to maya hei khu lama po hun lo vat thom a oma he lama po hianin lo va to te vat mek te pon oma hei tai paruata te hei paruata an lo turan lo vata hei chhai te nen hei lo nei thadon khome paruata hi le pu te chhai na ni hi wa tha ta ka de lai lo hi nang lai tlang bul lok ka he lo thadeu ame lo nei don ni hi ma lai ka pi le pu te lung le dan zai na fe la dia nuam te ni lai lo hi ram hi boi lai no ka hi khoya mo ram nuam lo kong pin lai ka pu hay lai hi he ti hianin inwai hi kan lo mi va tur mo lo mi va tur aron do chuak don che mo che mi do chuak de nga lo mi nei mi thoi lo mi nei ka hi do ni hi kha khai ri ni mo lo mi nei ka hi an thoi an te le thei lo an hi chu au pa so ne lo mi chu wa pe thei to lo ba cái gì cái nó thấy rồi thì ạ khóc đó này hey nó chắc là khóc mấy paru ta po thấy tất cả gì hey cũng sớm rục xuống làm tổ cho nên là thì tất cả này thì cái này rồi xin tiền à đi khúp thanh về lên sát sang bị cả thì cái này càng vara lâu hal hun à xin tiền à lần mong hay lâu tiền thì xin tiền à đi cái này nghĩ đâu nên sát phê phí nè bắt chinh khát tiếng bắt chinh khát xem mà kiếm tụ mê là lom bắt chinh hi sán uống mà hay hết ta cả tiếng sale á umangu ra te hi công an lâu châu la umangur eng moi tia lâu vắt về mi
Lawi vat ve mi mo Lavat lâu. lavat lo mo yang ai tia Nó cần đây nó để răm cày mai. I lo va turi en mo a thadon em Phải. Thiếu tiền phát cho theo chứ. a that mel tak le me ya he ta usang li na te ho Tao không tì đâu mà đi. he lama thara le vitan lawan lo vat mek boka hi thara te lo tur pupi nga te lo tur ani a ai thing mun le ne ko men kan lo va tur hi a bu ram de boka chem khi mangai tha em ai ai ma ra waten lawan lo va ta ram chang an lo va ta ni he an lo va duai to mai he thing po rol lom khop mai ma ra waten lo va tur hi ma ra wa hi an fa pa ani pu ze nga ka apa ni pu ze nga ka te lo tur ani hela hi bu mun thadon khop mai kumin hi kanram the hi sai mun hi wang deu leka hei pa minga alo tur lo fang ani hi hei wa thadon ve lo tur chu I kal dai re hei kala ron chho don lom mo ya hei pa minga po lo nei thadon khop mai ila va tran lo deu mi la hi among I tran ve to ni mo I lo chui thang reng khop mai do ni na thọ bùa he ta ka panga ka te ram chang mun nan lo va ta va hau ta kem ka panga ni a thing hi rol nom em ai tro ma rawa thing ki hi turu khop mai a chek lai kan en chin lo kang nakina ka che chok do na ni he ati mi palo vat le me chenau ve chu hlang chunga chunga kan lian te pi le pu te khan hau tak thin em me ti hianin na kum lama kan lo tur kumina kan vat ta vak me tenin na kuma bule thai kan ching le don ni ti hian wi ma rawa te lo kan va sakalok nge dai turu mai ma rawi va se tang re beti phuki koi lo ti mi nai thaw ribul thaw ka ti ri ni thaw ka ti
ก็ใส่ข้ามมาหนวมเนี่ย Samar hili sakama tu doang dia ngah. Kalau dah kering oh. Hey, ro. Chào tụi em. Ê, cái chào rồi à. Bung súng lâu vạt thì mà ruồi ăn đi thì Thằng làm ăn thì lo va. Ê, mà đâu lên khá lên rồi là gì mà đúng không? Đâu là gì mà? Ê, mày là đi ổn thôi à? Ổn đã thì cái đó em nó. Ê, thầy. tầm này là miền bọn tán sử rùm lên không? Mà đầu tiên là mình vắt khỏi lầu sầu toàn lâu mà lệ. Thì hiện in lại hi tún mà sắm phai kế cả hun lại á sắm phai công căn tị khani á cái sắm phai bèn sinh công bùi hi sinh xã anh lại thui sắc hốc mấy thì cho nên lâu này tu tê phù na mình xiêm thang á lâu và hun lại tê này bốc á lâu bộ cái này rau viêu tu ra ngay phật tăng và buổi sáng còn về hay lâu và chứ rồi kinh sa cái rồi lạc chặt chơi lom khai ok hết ta phút sáng tê là vẫn lâu và ta nè thình kha hi asak riau mày ạ thì bây giờ là em lâu em lên ha là kha phê cái tụi mò thì kha ni lên bể chắc lan mới lom hảo tắc em mày thình kha hi lom hiện nên ram chan tin lom gì Hiện nay tôi su ra mà tâm bằng. Cái bữa sáng tế bộ lâu và lâu này thật đôn lẽ mày mà ai đâu gắn đủ bài đó mà khang khát review tu này mò Vuộc từ cái dự thiền phải mất cả. hết tiền hết chỉnh sắc cùng anh đi ạ nấu bằng cá na đầm đồi nấu bằng cá chung na đầm đồi anh đi ạ thì hiện nên ăn sát chua mất tiền hiện ăn sát chua mất tùy hi aron farta kami tùy khá anh nhìn tiêu thủy nè
no pangkana hianin an ngei ve via ven ti ani tam toi thatak ani ve ni het hianin kongpui lai top chen chu ka theng thata he lampang hi tili kongpa ngai kha ni he lama hianin champhai tun ma champhai ke kalna kong kha thei boka hemi thlengi kongpui chuan lai ta ni he lama po hianin lo in vat au ut to maya te hi tu lo wa nge monitor ni he heng hi hei tlang trial an ni no pang hian an ve a ti hianin chhun cha hme te an kang thina ke ni pawh kan no pan line kan ve na sa thina tiang hi tui ve em mai ni heng hi tlang trial nu an ni he ta poi he pahnih an lo awm ani hi an ri thui em mai a pe chu an ri pawh chhuh the ni amak ve khop mai he ta mi hi tlang trial pa ve thung ani he tlang trial nu ne kha chuan an dang lam viau ani he heng pawh hi an ei thin thaw ani heng lai nuai thla velah hianin kalo thlan ram kha awma mau pui hmun ani a hmuna kala hmu lova voinah hian zukal kan tum dawna masela an sawi dan hmang hianin a kang fim an ti tlat mai a kang fim hi a kum thumna a ngat thei chu thlai hian an hua an ti i kum thumna ani a kum tin mai ka ngen ti ani tlak do ne don lo ka zu en sin lok don ani aram chu a that mel khop mai a lawa tha hle mai khoi na suk che mi in khoi nge suk che a khoi van riel mo an buam hnai niang a ani chuwa khalam pang iwa bak chi khamo kalo than ram chu ni a hemi wa bak chi hi kalo than ram khania mau hmun lom tha ani masela hi an soi kang deuh tlat mai a kum thumna kang hi a kum thumna hian a poi an ti le zuala arama hrim chu a chhewak lo ani
Hey, mau po an pa ngai hlom ve viau mai heng te hi thei ha tan chunin man thei ve nok don li hi thei ha te hi lo kai tha viau zok lo mo o he ting mau bul te hi ti hianin he kan te kual ve chin zela a kan fim lo hi ka khet hiam lo deuh hleka kum thum lai te lo ni to bok nen mau bul poi la kang dum ve deuh hleka heng te hi heng te hi khei ha atan a thani hi he te khei ha tur o mang chi hey lo kai ve le a he ti hian khei ha kai hi a lang lut zel mai a ti hian hei lei chunga lai vak hi ngai thin lo ani ma se ma hmuna hianin a kai vek lova kaina bik khi an nei ve thina hi kan la lok ange he that me le mai he kan la thin anga man tlak nge mo man tlak lo le ti hian an pai le mai don ani he ni man tlak ve mai yang chu mo hei man tlak ve mai yang chu mo chuyện khỉ ha hi thỉnh trang pa ni chuanin kan ma mo ve fo thina chu ba ka khỉ ha kol hi then om te le mei thai te po hin lo ma mo ve thina ai tia han ban tur om mai hi a tha ve hrim ani he tha viau mai ai tia ka la zo ta hi rul ngan pa rul ngan luang zak ani e he tiang hi ka du ta ani ne tha viau mai le he tiang hi khei ha ani helaya thirin vu kha khei fang ani ve thung ti kha kan lo hre ve mai don ni he ta po hen khei ha hei lo kai ve le boka he tin an lang lut zel ka ti ka hei hi kan la ve le lok don ani hei po hi a that mel khop mai he ta hian kan sat bung le ma sanga chun la kan wom bik ani hei po ka la zo le ta hei po hi that mel khop mai helai hi khei ha a kai ve deuh tlat mai ti hianin lak lo po ka nei nuwa lang ka ring hei hi ram ka en na vela
ka mu fu mai mai an lia a zon pa nga in zong ila chunin a om ve nual don ani hi ke nei pa ni chu kalata a dang he kan zong kual ve le chin lok ange heng te hi he khri hapian chu ni ma se phong hi duain ate de uma ma he chu kan la lo phot mayang he ta hianin he khai leng thang alawin kam wa maya heng hi sawa o na ania he ti hianin lo wa na ma ba ka te hian an kam thina varite varung te bur chom te ram ar ti te le tla chi te hi ok thei veka he ti hianin an luan rola ti hian aron su pheya he ti hianin a pot zip ta thina he tan ngulan neya hi mau hi ngulan ni a per ta thina ni a thave em thina ni thing hi savathom han hriat te hi alung len thaka tien sava hi an la ram chi mai ni sava an la tam khop mai bem kong te bazar te thi zil kan ti ho te kha no om khoma helai kam mai a po hin savan tam khop mai a an ram nuai mai camera ta ka han lak fu thei tur chu an om lem lova an family chu ani deuh ber mai khulai vela kunin sava an la tam khop mai ti hian kong pe ka chuak chowa bike om na ka thleng chho le ta he tin lo wa thom ala tam khop mai he lama po hianin an wat boka voin chu ka kal kim vek seng lo ani kha song kha voina kan video ron ti chuat hi chu ni phot mai ro se in sava in mutui mong tha ni man nuam vek ule